Thlirtute chipai leh vek ule, hei ni zan lamah khan Mizo Idol Top thi ten intihsiakna ropui tak mai an rawn nei a, an zai tha hlawm khawp mai a chumi ni rual chuan an sound system erawh duh thu a sam vak lo a, hei ni zan lamah khan zai thiam em em mai Immanuel-a mittui te pawh A tla hial a, tin Neihpuii a rawn zai tha em em bawk a, Zomuansanga lah rawn zai tha em em mai bawk a, anni pathum zingah hian tunge idol ni ta ber ang tih te pawh rinthiam a har khawp mai a, chumi ni rual chuan hei an fans lam te pawh kan tang tlang tawh a, tan in ang lo na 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 chu a then chuan thik thu te pawh kan pe chhe deuh hlek ni te pawn a hriat a, hei mipui lam atang te pawn sawi neuh neuh a awm chho a, judge te zinga pakhat. Pu Rinzaua a rawn thu ve a, Emmanuela a hmu si chuti kha ti tih ang chi tawngkam a rawn darh tlat mai a. Engpawh ni sela, he thil hi chu fans te ṭan lutuk vang te pawh nia ngai ila, hei Pu Rinzau te mizia chu kan hria a, hma daih atang pawn Mizo Idol an lo just darah chuan ani pawh ri phawng phawng chi a ni ang ang a lang chi a nia. Chuvang chuan keimah bikah chuan chutianga eng emaw tawngkam viau a awm ka hre lem lova engpawh ni sela, Engpawh ni sela tun tum bikah hi chuan Emmanuel-a zai a comment na nizan lama mi bik hi thlir ta ila eng emaw deuh chi thil a awm em tih te kan ngaithla chiang chhin dawn a ni. Emmanuela i zai thain ka hria hei a phuahtu leh a satu hminga leh nang pawh ni ta se ka zawh duh pakhat chu rem tih lai velah khanin consonant a ni ta khami kha hminga hian a khar hma lutuk a khami kha in zawm zel ta nge ni hminga hianin kawp rem tih vela em han thluk vang vang lai kha a ni lo zawk te hi a rawn dawk chhuak ang tih kha ka lo hlau deuh hlek thin a chuti lai bawr chu consonant kha hminga hi ka zawt duh a a khar Nangmah zui khan a khar hma lutuk em? Khami khan a flow kha a ti buai zawk em? Nge khatiang tur kha tih kha kan zawn hmasa phawt. Ni e, i hla thu lam chungchangah hian Mizo hla bikah hian inhnialna leh ngaihdan inang lo hi tam em em mai a, thil thenkhat phei chu Arpui nge artui upa tih ang deuh inhnialna tawp thei reng reng lo te pawh hi tam em em mai. Mahse, hemi hla chungchangah hi chuan a zaute a, i ngaihdan ka ṭawm lo hret angem ka hre lo a, ka ṭawm lo nih chuan mi lo ngaidam la. Kawprem tih a a em a an inkhar hma hian Kawprem ni lovin a kawpremna kha a inkhar hmahna kha a tarlangin ka hria tawrh a. Aw Emmanuela zaninah i zai a ngaihnawm a, a hmasa leh a hnuhnung zawk pawh kha danglamna vak awmin ka hre lo a, zaninah i zai tha viau mai. Amaherawhchu Top 50 chho velah te i zai te kan lo en a, tin hetah top 20 te ten thleng pawhin i hming a langsar a, tunah hianin khami i hming langsar kha rawn ti langsar leh zual turin tunah hian i tan leh zual angaiin ka hria, hei Hnehpui te aw Zomuansanga te nen i Reng khatah in awm a, an lehpel thuak thuak tawh che a, chuvang chuan i tan nasat a ngai tih kha kan sawi tel duh a ni. Hlawm e. Emmanuela, kha kha engtia Mizo tawnga lo awm ta nge a nih? A lo awm tawp a, Sawthiam lo. Nangman, nangman i letling nge, in hna tlang deuh nge ni? A tirah chuan keiman ka khawih hmasa ber a, han dil a, ka khawih han tih kha mawi lo in ka hre lo a, chuan a hnuah he a thu kha A thiam deuh hlek pu chhawr a, ka en dik tir a, chuan an in a rem tur angin a rawn thlak a, chuan u hmachhuana pawn min en sak tawp a. Aw aw a ni chu. Nia Zaipawl kan awm laiin sap hla pahnih hi kan letling a. A dik lutuk aniang, kan sa zui vak lo a. Zanina i hla rawn sak kha a lyrics te enin han bel chiang ila hla thiam mite chuanin a that leh that loh an sawi theiin ka ring a. Tunah mai chuanin Mizo hla rua tha deuh deuh chu in hmang ni chuan a lang a, chu chu a hla chungchangah ni ta sela i zai a ngaihnawm de de reng a. Aw, hma sawna tur tam tak i nei na chungin i tla hniam lo a, zaninah i performance pawh a tawk viauin ka hria. Tin, pakhat kan sawi leh duh chu hei zaninah Idol Top Three Final zan khatnaah hian Mizo Idol 2007 kan tih tum te, 2009 kan tih tum te a, Artist leh musician ho um khawmtu tin Mizo Idol a pian theih nana kei pawh min rawn sawm ve vang vang tu Pu Tetea Hmar zaninah a hmunah min rawn telpui a, a chungah lawmthu kan sawi a, chuan zanina intihsiak ho hi aw Politician ho tawngkam takah a bial chhunga mi vek te an nia, a rawn tawiawm cheu ni berin ka hria aw, ka lawm e. Aw kha kan ngaithla a Pu Rinzauvan Emmanuel-a a comment dan keimah bikah chuan va inhmuhsitna ang tawngkam chutiangin a awm ka hre hran lo a, thuhma lamah pawh kan sawi ang deuh khan hei Pu Rinzaua te mizia chu kan hria a, ri deuh phawng phawng chi ni ang anga lang chi an nih avang hian hei an tawngkam te pawh Hmang deuh phawng phawng chi an nia, chung laiah chuan an fans lam te pawn thlir dan kan thiam te pawh a pawimawhin ka hria a. Sawi tawng khan a tute mai pawh an zai tha tlang a, an thiam tlang tawh a, chumi ni rual chuan an fans te pawn tan dan chin tawk te pawh kan thiam a pawimawhin a hriat a, tunge Mizo Idol ang tih mipui tam tak ten an ngaihven mek lai a, hetianga ri tha lo zawk a lo awm palh thei lai hi chu fimkhur a ngai hlein ka hria an anmahni tan pawh chance a tihchhiat phah thei angem tih te thlengin rilru a awm a, amaherawh chu khalai kha chu engpawh ni ta sela nizan lamah Emmanuela a rawn zai tha khawp mai a, hla pahnih theuh a rawn sa a, Emmanuela leh Vanlalneihpuii Zomuansanga te Top 3 pathum te an mahni style theuhin an rawn zai a, an rawn che tha tlang khawp mai a. Hei tun tum bikah hian kan top 3 pathum te ka hmuh ve dan nakin thlenga an awm chho dan tur ka rin dan mai mai kan sawi ve duh lawk a. Hei Emmanuela hi a zai dan hi style nei ve riau a nih vang hian leh a aw hian ngaihno beina riau, ngaihthlak nawm deuh, lungtih len deuh chang hi A nei thei tlat a chuvang chuan a zai dan style a zirin ani hi chu mi lungdum deuh a rawn zai theihna chance hi idol pawh zo se a neiin ka hria chungah chuan music video pawh rawn siam se mi ina an thlir chhunzawm zel chak chi ang te pawn a rawn che chho thei a chumi nih rual chuan a theihna hi hman thiam loh chuan hei a zai dana hi tlem a ti ngher a awm ve deuh avang hian rilote an in awm lampangin a kal thei ngem tih te rilru a awm a. Tin hei Vanlalneihpuii hi ka hmuh ve danah chuan a zai hi competition ah chuan a bon thei khawp mai a, pakhatna ni tlak khawp a che tha niin ka hria a, che chhe duh ngai lo a, chumi ni rual chuan tun tumah hian idol nihna lo chang ta pawh ni se, kei ka rin danah chuan i han lar zui chiam tur ang chi hi chu niin ka hre chuang lo a, chumi ni rual chuan idol thlan leh hun thleng pawh lo thleng mah se a zai dan ka hmuh hi chuan hei zaithiam Hlauh chi ni hian ka hre lo thung a, a zaithiamna kalsan chi hlauh chi ni hian ka hre lo thung a. Zaithiam em em siin i fans ngah over chuang lo, chuai thei chuang si lo ang chi hi a nih ka ring a, chumi ni rual chuan a lar lo ang tihna lam ni chuang loin lar hluai ang chi hi chu a zai dan kal hmang hi chuan a keng lo a, mahse amah hi chu a tlo dawn tih hi ka hmuh dan a ni a, tin Zomuansanga hi. Tin Zomuansanga hi a aw hi chuti teh ual a chak vut a ni lo a, mahse a hman thiam chuan lungleng deuhin a rawn zai thei a, mi rilru hneh deuh turin leikapui style kan tih ang chi deuh pawh hian a zai thiam a, chutiangah chuan a theihna hi rawn hman thiam chuan ani pawh hi competition a langsar vut ni chuang si lo hian competition boruak te zo ta se, ih music video te rawn siam ta se. A zai hian ngaihven a hlawh zek ang em? Thalai lam te hian a zai ngaihthlak hi an chak zui zel lovang tih pawh sawi theih lo a, amah hian ngaihnawm deuh riau hi a awm thin avang hian chung a theihna chu a hman thiam zui chuan a ni hi. An pathum zingah chuan langsar vut bik lo mahsela Idol boruak hian zo ta se, a theihna hi hman thiam chuan a rawn sang ta ber lovang tih pawh sawi theih lo a, chu chu keimah bikah chuan kan top thi pathum te ka hmuh dan a ni a, enge thlir tawh lam ten in hmuh dan engtin nge in lo judge ve tih te pawh kha duh leh comment lamah te in rawn sawi zui dawn nia.